Pasal tha lunglaya le lungsaya bung som thum pangana ziak tu Jacob tuallo chingpui hi kan pasal tha khan adu hle maya nei ngaya tum thu po voi tamalo soi to ni kha reng thu a lal do vunga poin anial lawani khamole a han ti vele a khon bol pakhat chuan chuti ani chuan chingpui hi kan ru chuang mai donem ni kan pasal tha sir ku nganen hian mebel chotila ani poina hnial hau lovang chu mole atia hati mek lai hian lunglaya po chu lal ina chuan omve ta zelin chingpui tanu pa po chuan buaina em an la tok ri lowani mel lal fanu ani ya tuma chuan an musit ngam lovani chuti rualin hei hian engchen chi ange a odon ti ero hriat anilo do sanga hi anau pang chelu tuk to lova chuti rualin lunglaya hi thian angin ayan tlat maya lunglaya takpo hian do sanga hi a chiang chho ve zela lal ro pui tak lani tur chu ani ti in ngai dan po asiam hialani chingpui pasal nei nu a po tha mewa vele ta sam thang kho chunga chuan buaina lian tham thlenga om lova ral veng po lunglaya rot nang chuan lada ve ma sela engma athleng zui lova hundanga la ral an hrenga ya zeng po ani ran lova ral veng te po chu amingin anom ve mai chau hi ani berzok ome chuero sur bung kholam ruam manna ani thunga han be ngal ngot mai kha antuma nima selan pasal tha sir ku nga hi be se a in alo fing dai maya ral lam ma chon ve lem lo ma sela chingpui an tok tar ta ka ero aphur ta hlea ruam manna an siam sa poti dang lama tlangwal panga vel aram suwa truma lo sual hra to te chu suai chu atuma asual po asual na hleni ram lama chi aming thangani ti hi an hriat dan ania he sir ku nga hian thuruk ane angem ti ero hriat anilo lunglaya le do sanga te chu zolbuk lam panin an kala leng hon ar khuang to in lunglaya chuan min lo sha thiam la kan ral veng te hi kan bi thlachin mai donem ni ral lo lang thut sela kan tal buai mai lovang mo nizan lama khan ka bi thlatowa an lo ti ring khop maya ka sil to na in enge an din hun hriat le ka du hle mai atia do sanga chuan nui hak pa hian a ral kan ma chon ve ngai lova heila thla hi la ve towa an thla muang deuh to ni poin amo ran love alo tia nui zui hakin lunglaya chuan thiana ka chu lo chuan tun hun hi confirm kur angai hun lai berani lo ti in do sanga chuan tite ilu teng khai ingai tu thuilu tukani kha atia lunglaya po chuan nuam ti chi alo ma sela ko chualam chu thlir wangin zolbuk bobel chu aboliam veta zoka chuti rualin pasal tha tam takte lo nei to thin lo om lo thleng mai tur hriat lok na chu nei vele in amu hil mai thailo in let sakin do sanga chuan imu hil theimeu na nge ti in azot tangota lunglaya chuan a ka hun kal to ka ngai tu ani lo ti in do sanga chuan ngai tu vung su eng ti ka emo i hra chuak vele mai thesin atia lunglaya chu aru kanui sukin asian na a lo ti le do ta soi ti chu soi chuak ta thut sela eng tin nge an ngayang ti te ngai tua chutiang thil poimo lem lo angai tu lai chuan alo mu hil ve don ta ni ma sela zan lai pel nuwa har chuak hlolin a thu chuak thuaya zolbuk mei lamit lo aling la om chu avai bel a chuan chuangin pon lam chu apan ta zunram thiarin avai bel apakhutal tala ko chualam chu hoi thavung vungin eng phei zong mu anei lem hleilova remoi tok tak pon lama thil engemo angai tu hnuwa zolbuk chung chu lule maya hantuma nima sela ding datin lunglaya chuan a om chu han khoya atiril chu engemo tak hian a thamani ti po ain hra chiang hle chu tianga om to chuan thil diklo engemo thleng don ani ti hra chiang hle chuta kho chung han fan masak chu apoimo masani ti hria in zolbuk chung lama chuna lut le lunglaya hian ti than tak pakhata neya a feile chem te hi ariana huna ada avek thina ni
fei pali le chem pahnia ne ya tu khoi ma aphal ngai hek lo tun khoi antum chin ngai lo bok pon lama ashiam ten an chuan chuakin dosanga chuan lunglaya chu amit sirin amu ve renga lunglaya chuan nu rei lova chuan aru ka zui chuak ve ngalin lunglaya hian enge ti atum ti hria ta du ni lunglaya chuan pan bik po nei lo kot chua chu pan masa berin leilam chu abi uluk hlea tu thar po chu muzui thuain ruwa tuitlak laya niya lan po lang chiang hle abuai na takero anu mu chuan khua ala chua san lovani poin ko chunga ala omti na ani pot mai alan dan maya chuan panga a in an tlem theilo ti le chu rol rala chet chuanan chuan atok hle ni ti a hre thiama nu chu a chui zui ta ni lunglaya chuan nu chu chui zelin lalfapa birulo khan nu ka chui me khimin lo chu pui ve ta che atia dosanga po chu nui hak hakin zan lai lai eng nu nge moi chui ta kut kun ni tu emo in pai thol nu te hi kan lo chui le kange atia lunglaya chuan ngai dan pom om tak chu ni ma selami pa nu vekania zan lai a mi panga a ya tlem lo nu kan huani chuan ngai ti that chi ni lo ti in nu chu a chui zui mola man zuala te in lam chu apana ni ti a chiang ta hle mai chingpui te in tur hi tlangwal ten an sak thar saka lalfanu ti taka man zuala te in hlui ve to taka khan ni thum vel an han om veren rona laldo vunga hian afanu chu akhonga in no de unga ni don ni in thara saktira chuero indang a in afal de ulo thei talovani chu tak chu sur bung lam du thu sam ani ve thun lunglaya te po chuan nu chu chui zelin lunglaya chu ding mar zoka ifarnu te in hi kan lu chua thu anga yani atia man mo ta kapan phei thu in dosanga chuan man zuala te chu zolbu karia khamole atia lunglaya chuan man zuala hi engatan man tilovang ifarnu zo kan i ruk chuan tum tur chu atia dosanga chuan atu ta chuan mo lo ti in lunglaya chuan i hai hotle mai leika pale ache koite kan tha vek khamole atia dosanga po chu har chuak zokin apudeu zuka chingpui te in po chuan thleng pheita lunglaya chuan in chung chu a han lut zui thuaya chuta chuat laya mei che pakhat alo let nga tani tian muthiam thuai bok dosanga chuan he chu pi than zami ni hi ti le khum lam pana ruala tu ma mu tu ranom lo lunglaya chuan om to lo tero tina han zota dosanga po chuan thin rim tak hian an ru chuak nge ani atia lunglaya chu pon lama chuan chuak zuin mei cher kan mamoni nu chuinan chuan a thim dewani keimani zok hian nu kan ti chevek palang ti a hlo omani atia dosanga chuan zolbuk lam kan pun mai angai donani zau zo ka khochung kan dapani chuan kan hu chuak man mai thesin atia lunglaya chuan nilove nu hi an ching phul ani chuan chui ngai na om to lofang atia dosanga thung chuan nu kha khochung lam pan chia kan hmuwa a chuak le lam kan hmu lo kha khochunga hian an la om nge ani chu wangin zolbuk lam kan pun thuai anga ani atia lunglaya tong chuale ma in dosanga chuan zolbuk chu apan ta ngala lunglaya po chuan mei cher nen nu ta chu a han bi chun zoma chulai mun chu athim cha e mawangin mei cher chu asiam chok tangota mei cher tur la chu awang phian le ngal ruwa tu yatlak de urenga wangin a hnong de chupa chutia mei cher tur abuai pui mek lai chuan tlangwal rual khat te chuan lo thlenga muntin mai chuan bi kuala lunglaya chuan thin rim tak hian dosanga chu pan pheya tuna chuan eng hnu ma chui the ni to lovang ifarnu hruai chuak turin surbung naktuk lama kan pana ti in zolbuk lam chu apan ta daya dosanga po chuan nuam ti chi alo ma sela tlangwal teu muntin khadap ro khochungan la om nge yang atia pasal tha sir ku nga te ho chuan kot chua chu thleng phein khochung chu an thlir vunga sir ku nga chuan an mol lui hle mai
ni masela khat langwal khat chuti mai chi ani hau lova atia pakhat chuan ani kha pasal tha hleika pathat tu chu ni mai lo mo atia sir ku nga chuan mai thei hleika pakhajong achapo em maya achan tur tok amua ingai sak mai tengu atel velo na khovel hi anom jok karing tlatani loti in tlangwal pakhat chuan chuti si engwanga aphuba la tura kal chunga kanni manilu kan zuara ni hota loti vele in pasal tha sir ku nga chuan ani phuba la turin kan pen chuak reng lo kan upui tur kan ru chuak jok ani atia chuta ero ring si lo hian annui ta haka tlangwal pakhat chuan pasal tha kan kal chuat thuai ngai ani ti hian kong ngai hi kan zole mai don nge ti na han rona sir ku nga chuan nilove naktuk lama min ring hlelin kan khua hi anron pan ngai don ni ma sela tun din huna chuan saibo kan pan masa atia saibo hi sir ku nga te khot chuana nia sam thanga tang hian ninga lai kal ahla ani saibo lal fapa upa ber ani nge ni ma sela pa hian nupui danga nei le tak nuwa ero buena thleng thei ngai to in khua achua san ta khania khua chua san nu reilova anu ron chu rai che in athile tamai sia saibo lal hian afapa sir ku nga hi azong ru reng thina ni ma sela a om na chin a hriat mai lo awangin azon chun zom talo mai chawani khowar chian nuwa po khochung chu an la dapa la aulo lavin dosanga chuan thiana poikati hle mai khoilaya emo hi chuan an la biru karing tlatani engemoi ti nga ya ni atia lunglaya chuan tuna chuan khuan chu san dai to nang ni ta la khochunga khowar thlengi la omdungem ti na han zota dosanga chuan isoi dik mai thei I thu khalo zom tur hi kania ti in poyati mel hle chuta tlangwal pakhat chuan lalfapa khochung chu kan dam hne viawa khoya ma mu tur omlo uman zuala phe chu atrap mai atia lunglaya chu lo nui ru uruin man zuala hi pasal thatia in soikha ni lom ni loti in dosanga chuan sahiala thei ve fu maya pasal thati in kapa hiana ko thina tun nuwa azia hi athak ematin ni tuna po nap tlapurin na traple tong chu loti in chila chak zuya lunglaya chuan anu athia amo ran love anu puiru bawani poka atan chuan van puya chim tak zetani ni ma salami pahan tra tak mai chu ti in anui zui haka nileng chuan han chui zui ve bok ma sela omzia aom ta chuang lova sur bung lama hnu an han bi zui viau maya eng hnu ma mu zui tur an nei lo chu mai ni lovin ruwa tui tlak lai ania ching pui ru bo tu ta hnu chu ari mara tak ngial po hriat tur a om ei lova lunglaya po chuan hnu chu sur bung lama a han chui viava engma a hmu tak lova mun dang chuin sur bung pan an tum zet khania kirsan ler in anzong kual ta zok khania pasal tha sir ku nga hisai bolal fapa ani ti an shelova hei hi an buai pha don ta ni inala zana niya lunglaya chuan zanri an bar lain tlangwal ta hi an va in hruai kir vek ro engma tun din huna ti then nei tolo atia dosanga po chuan chu kalo ngai tu amerikani ti ve bokin laldo vunga chuan sur bung hi kan run mai donem ni engen ngai dan tina fapa chu a han mel deuh bika lunglaya chuan in do na hian hrin chu aduam lo tak anut sia thina nu nau poi soi lovin an tuara tlangwal te nan nun an sana lalte ero chuan ne tu an ni chuan ral lak sum engemo an nei theya an phuba po an ti hlotling thei mai thei ni ma sela chu zong chu ni mi puite hian zalen nan phua an digna chanvo ani bok nun na kan pe thei lova kan nun kho chua thei nan thei top kan chuanga ani hi in do na hi pumpel thei ani chung chu kan pumpel ram tur ani chuti rualin minnek chun zomani ero chuan in do du tu ngai chu kan thur chuak chat mai tur ani don lom ni
atia dosha nga po chuan isoi dikani chuti rualin surbung lambak tundin huna melma kan nei mel lova chuti ani chuan an kholam hi kan bi fia chin shim shim chu an ngai do nani ati velea lunglaya po chuan chu soi kalo tum me kani naktuk jing hian kan pani in chuak ta maila i shen atia dosha nga chuan ani chuan manzuala po anu puyani to kan shil shave don nia lo kala du nga in karing atia lunglaya chuan akal ve du aring chielo chan pani om theya pakhat chu anu an phum fel chawania chutia khuwa han chu san ngal mai chu dikin ashelo mai thei akong dang le a chuan chingpui hi alo mangai tak tak lo po ani mai thei zan lama chuan ruam man nan siam du na dosanga po chuan manzuala chu shil ve nge in manzuala ero chuan lam eng emo siamin akal ve lo tur thu asoya lunglaya chuan poyati lo kher mai khovar chian tak nuwa khuwa chu chu asanin surbung lam chu an pani in an pan ta ni dosanga chu ti barin anaw chu alahim arin thu te zota lunglaya chuan na rul to kalo chang main nileng chuan an kala zan lama po me cher chi in an thei chin chin an kal le a an pelo to pa ero chol tangotin jingkar ma taka an thok chuak le a chutiang renga an kal ta ka chuan dosanga a chaw chle to a mutmu po tu a me lovakalan nia ni thum ze tan kal nu a chuan surbung ramwal po an lut chho tran ta lunglaya chuan idu phat chuan helaya hian min lo ngak thei reng ania mania in thurual hi a olzoke anti thina pu kemo biruk na tur rem chang kan mu thei ani chuan min lo ngak mai do nem ni atia dosha nga chuan ni bik lo ve thil thleng mek hi ka beng nge a hriat ve ka du ni atia zana ni po in khochung chu nai zel an duwa pukrem fashan mai langsar lutuk ni si lo hian muwa chuti rualin aom na munero abirul tuk ran lo sakhi patuai chumeya anthuk phuma ruwa chu tatam zelin dosha nga chuan helaya kan lo chol chu ati chi hle mai kalchun zom zelila chuan khoyama tomhul na kan hu hau lova atia lunglaya chu nui sukin dosha nga chuan ruala chu asur thadu hle mai a atiang huna hi chuan sapuya nayan ti thina kan film khurzuala ngai hle don ani atia lunglaya chuan zanin chu thin thia mu thila har sa hle in karing atia dosha nga chuan ayangaya chuan mo loti in lunglaya chuan o puk chung hi han bi chiang deula zan kalta maya khan tu emo chu ariak ni tlatin ka ria atia dosha nga chuan mi pa fain lau kan neem ni atu falu bok chu mo loria kang khochung a nai hle to khochung chu engwanga lut lo nge mo an ni don ni atia lunglaya chuan khochung po chu alu karing tlatani nu hi han bi chiang deute atia dosha nga chuan a han bi chiang ta chuta le lunglaya chu mel phei kokin eta hian sapuya ria kanimo kan lutir khan i mudai to om sia atia lunglaya chuan e khai tuna chuan a puar to khopang chu sapui te hian anril tram hle lo chuan mishing te himin bei mai ngai hle ne laudu su atom bu control pui hi poyati hau lovang ba ka zanin chu thamuang takin khoya emo muthadam adu ngayang hadam na mun tura thlan karing keini ila heng lai na ya karia khau lovang atia dosha nga chuan nang hi khoya emo chuan pasal tha hui sen tak mi tu te emo hlau tak chu ini ngai karing atia lunglaya ero lo nui sukin dosha nga bok chuan emo lalfa pa ini karing tlatani atia lunglaya chuan idu thu sam mai ani chu lo ti mai in chingpui chu aladam arin le rin lo lunglaya azo chun zom le lunglaya chuan aladam thattur chu ni sela an in nga ya khana ruang kan muang atia dosha nga po chuan chu po chu lo ni ta sela ka farnu hi ka chuan wang ni hau lovin a mel hi a thavea
an lo khoi che man hial to in karing atia lunglai a chuan man zuala khana khoi che dai to lo wang mo alo ti thuaya do sang a chuan avamak vemo ka thu soyom zia chu isia thiam kha atia lunglai a chunui hakin ka shelo le ni ma sela kan la she thuayang atita zoka khovar nuwa lunglai a chuan kho chung hi kalu dona lal khi ka bum don ani ni ma sela nangero an she chiang hle don sia helaya hian min lo ngak mai don nia atia do sang a chuan an lal khi afing ruze kania athushima midangin minlo mu chuak ta sela engtin nge itiang atia lunglai a chuan mel ang he hoin kashenang I mel hi an she dona an shiat lo na turin engemo ilo ti mai don nia pal thu hla atia do sang a po chuan ani chuan enge ka ti anga thudik taki soya achin feldanero isoi du maleka atia lunglai a chu hoi kual velin an mei chem chu amel zafa hela me hola om reng ani lom ni I mel hi ilo chei chedeu mai don nia atia do sang a po chu lom lutuk lo ma sela kong dang shemol a hek lo le a mel chu mei holin asiam chetangota lunglai a po chu kho chung lam pan chuan akal ta nak naka a feiro anut chia tariani kho chunga lu nuwa an lo mudu hle maya mai ser po kha mu tur awm meu to lo bol pu thu sei kha angai thauluk boka nulata chuan tun malam ang bokin an lo mudu le pekto hle ruwa tui tlak lai ania zan masalo ka sapuin an khua arum thaya an vok pui alak sak boka kho chunga nula le tlangwal an tom ima pon an chuak meu lovani lunglai a chuan lal in chu pan ding ngalin lalin po chu athleng thuaya lu chu handil masate te in lutur chuan an lo ti ve mai boka lal chuan khoilam tlangwal nge ni le tun ang huna te chuan ram nuai hi aral muang vak lo vasin alo ti zung zunga lunglai a chunui hakin lalpa I khot tlangwal kani hi enga min mi sang sei bol ngot ni reng thua kalo kirle chawania ka thu thlen tur che hi apoi mo ema karon man mol he zo kani atia lal chu meng bial de ukokin lunglai a chuan chu alo mu chiang kher mai arin hlel na chu adik lovani chuan engtin nge ain phat marta kangti alo ngai tu alai me kani le lam taka ero sur bung bak hanrin hlel tur dang kha an om lo ve boka lal chuan ikal ve ti reng kalo she hleinem engen san sin ni ta kan lo ngai chang mek jok chewasin kongai pasal tha sir kunga ti ina zota lunglai a chuan arin hlel na chu adikani ti hriain lalpa aza thla khom mai kan pasal tha sir kunga le anaw te bi kho khan lalfanu ching pui kha mun danga an hruayani khoi mun ngen pan don po min shillo tin sapui kuta kathian ringa tumlok reng wangin min kalsanani ching pui khan pasal alo nei mana ni masela anla in nei thar nge ni don ni a pasal khazol buka ala riaka a pasal kha mei thai fani in mei thai kha pasal tha sir kunga khan athata ching pui chu kan ru chuak ta ni an kalna chin tur po ka sha thiam tamai lo atia lal chu thin rim takin ading hluaya kan sir kunga hian engchunge moruam manna nei chule lal fanu ania achunga thilten omte hi ti anlo tum ngotange ti in avei tuak muta khon bol pakhat chuan rem chang lo zong ve ngatin kan luaya pa hian anu puitur angin ame bela kong danga omang kati poin min hnial tlat kha ania tuna la buena lian zok ma chon thei reng kan ni chumole atia lalpo chuan ni che samthang la ke ni aya kholian zok ania leika pala thi to sir kungala arol bochu ani pera anthil ti ten oma ke ni hian amo kan la don ti na nia abuai thak ta hle mai ti in avei tuak muta lunglai a chuan lalpa sir kunga hi khoyange abiru kangti khochunga hian tu ema chuan an hremial lo mo
Chutiang mi chu an omani chuan kan zong mu vat thei don ti na nia chutiang mi tur om ang chu hriat inayem ti na han zota khonbol pakhat chuan lalpa chutiang mi tur om ang chu hriat kanai mai thei sirkunga khan hruai chu atuma nima sela chan engemaw wangin a hruai chuak le talo ti ka hria ani a thian sabeng ania ani hi kan biak deuh chuan a hra thei mai in karing atia lal chuan chung hria te chu engai soi thuai lo ni nangmange khan chu ko te atia lunglaya chuan lalpa kanu ka ngai tua dewa ke po ka zu kho tong e atia lalpo chuan tereng mai ni e i chau to om sia i lo zu kho mai don nia ati vele a lunglaya ero kalkual velin mi hmu lo lai tur chu achua lalin hnuaya chuan abirutani khua tur hlea ruwa chu tadeu rengin pon chuak po an tam lo hle ani relova khonbol le tlangwal an ko chu lal ina an lo luta lunglaya po chu lal in hnuaya chuan biru tarangin lal chuan ring deuh tak hian lo nai thuite i thian sir kunga hian kan siat vek na tu ruwa man na siama kan mang angani hi i thiana hi alo kir ve du lova akal na chinemo atombo na chinemo hriat inayam inayani chuan i soi thuai angai don ani atia tlangwal chuan lalpa samthang ta chu run po kan run mai tur ani ilo ti to ni in asoi sia tundin huna iwa hlau mel le sive atia lal chuan samthang hi ke ni aya kholian zo kan nia kan run ni lova run kan ni zok chuan poi thui tak a thleng thei ti i hredon nia ke ni aya kholian zok an nia thil poi tak a thleng thei ani an lal fanu ru chuak turin katia tombo pui turin kati hleinem ati vele khonbol min chuan chu chu tu na apoi mo in ka helo kan pasal tha chu khoya nge aom ti hi kan hria ta ngai ani thla hi la ve to kan hria ta poi mo tak zetani atia chu tlangwal po chuan ka hre hau lo mai min hril lova chuti rualin kan pasal tha hi in hriat angin he khomi le sa hi ani lova ani na taka chuan thuruk pakhat nein sai bolal fapani apa in nupui danga nei le ta ka wangin an chung kwa an buai pha don ni na hria anu shon nen la khan an in milvak lo ani ome ti chuan a rukin apa hriat lovin khua chu achua santa sai bolama hian an kaldon emphe chu ka hrelowa hetia khua lo lut lo ani chuan sai bolama po chuan an kal ani mai thei atita lal chuan alo ni tak chu samthang hian an fanu bo thu hla min ring hlel ngei dona chu wangin palai kan tir chua thuai anga yani an fanu chingpui hi engtik lai ma in ti na tumna ka nei lova kan pasal tha hlei ka pa phubalak nan ti thai kan han tum hlek mai chawani ti ka hril hriat anga yani atia lunglaya po chuan adu ang a hreta nia in nga in chulai hmun chu achu asanta a doshanga omna lam chu pan ta ngalin doshanga chu a huai sen to kem ti le afim khur to kem ti fi adu tatlata chuta afim khur ta ka pan phein akal zela doshanga thom po chu a hre thei to chu chuan afim khur tok lo ti ati hre thiama nima sela a huai sen to kem ti fi adu ta thova pan phei zelin puk chunglama tang chuan kata khani omti kan hrevek to i thian pa po kan that to hual be vekinia bok khupin lo pen chuak ro le min bumi tumani chuan i thi nga lang ti in o chu a han ti dang lam vela bok khupa pen chu chu harom ve ni ma sela do shanga chu alo chu khau lo lunglaya chuan hun tha kan pek bel to lo wangse lu chu ro ti in aom na mun chu athak ta da ya chuta thing phe na tang chuan puk chung chu awa thlek pheya puk chu zau lova a chung po chu lang deuh veka kilthim deuh laia do shanga semnen aloding chu huwa lunglaya chuan thom chu han siam velin lungta chuan puk sir nimbuk lai vel ta chu a han fom chea do shanga ero asiam hu nget tlatin atop thlengin ka beidon ti mel hi aputama zoka
lunglaya chuan alo chuak du lo ani chuan rul khapuk chunga vom lu ro atia chuta le rang taka lo zuang chuakin angam fa chu ka ma hian lo ding ro mi pa fa chuan dam rei kan thlang hlei nem mo ati talu lunga chuta lunglaya chuan hrui pakhat chu a han ban zawa do sanga omna lama chuan vom phein khale rul karon the pheya lo in ma chon ro atia chuta do sanga chu arak ta chim mai zuang kang dorin lunglaya nui ri chu a hreta a khang lang chuan tina ma tak po chu anui ta haka lunglaya nen puk chung lama chuan an luta lunglaya chuan thil om zia chu soi ngalin do sanga po chuan chuti ani chuan kan chua thuai ngai don ani chu min ron zui mai lovang mo atia lunglaya chuan min la tha chuak nge yang ni ma sela tu na ni lo tuna tak hi chuan an pasal thachin hra turin saibo an pan mai thei ni ma sela kan thleng ma sa zo kang sapui nan khuwa arum thaya chuti mai chuan kho chu asan ngam an om mai karing lo atia anom na mun po chu chu asan zuin ruwa atade urenga kong ru pa ngai po chu zo du lovin kong danga do sanga chuan lunglaya chu hruaita do sanga po anau om na tur om ang an hriat ta ka chuan amman mo ve ta hlea lunglaya ai ma chuan amman mo to zo kani thile dam in kara an han din to meu china hi chuan lai chin unau te tluka hlu hi an lo om lo ti a hra chiang ve ta zel bok lunglaya chuan zui an ni empty ero angai chang ru renga ni ma selani thum zet an kal hnuwa po engma mule zui tu an om lo ti an chian hnuwa an muang chang ve ta dewani zana niya zanrian la barlo ruatlak tam dewa wangin puk pakhata chuan an tlulut tangota chu puk la chu arim chaphian mai boxi lunglaya chuan ati thei thak lo nge ni don ni mau chu asat zung zunga chuta leidep ni si lo chuan thlam tur ni om tak chu asatamol mola do sanga po chuan pui ve ta ngalin lunglaya chuan an puan ven chu a hu hlavin puk chung lama chuan ada midang tu ma an om lem lo boka saruak chuan an buk tur chu an satamol mola do sanga chuan rila tram tonia uluk taka sakhera ngayam ni idu uluk ma ni atia lunglaya chuan heila ruwa pui vanon kan ma chon don ania heng laya puk zau nuam deuh omna i hriate ni ngot lo chuan rin om taka kan sakanga yani atia achung lama po chuan mau chu an thei anga phelin an pha lea chuta na hlai deuh tur chu la le in an han pha le vek boka cha tha taka an pha le hnuwa achung chu ahul tha empty an fiale boka mei chem na tur chu siam le in reilova mei po chu an chem al ta hlua lunglaya chuan khaile tuna chun kan sarep te kha kan buai pui thei to ang chu ti in chu tiang thlam sak chu avoi khati na anilo ti po a hriat hle do sanga chuan nang pui ro hi in nuam tak po isa thei don ani hi atia nui ta vurin sa chu an thuk phuma mau theya cho chu chuangin lunglaya chuan ai patangin chak ai lian thatak tak chu a phor chuaka do sanga lom lutuk chu a phudeu uzuka e khai o kanlal pasal tha iwa han du om chung chuang em sakai kan metel don zunia kamu mang chu ni em lo mo khala ivai bel don tela kha alien tharo puisi ipuan kha veng thuate lasi te hi an lo lang riau ang kati ti na nui zui haka thlipui chu thokin mauler te chu achem fai fuk tuara do sanga chuan ka thu oya bu kan lo sa chu ati chi hle mai ti na nui ruwa lunglaya po chuan hetiang huna hi chuan I thu hi kan oi zel tong a lo ti ve bok zanarei tula thile ruwa te chu an pong por tule moti mai tur hiania thli chu thovuk vukin an buk sak po chu anging le deuh lai thin buk chunga chuan mei chu chem al hluin puan hlap tak ngial po an lo keng suak si lova tap mei kil chuan an mutangota
me mi don chuan harle thinin zan nuam tak chu nimol lovang le zingkarania khua chu dur khupin chet chu achak omlo hle nge yang tuk chuan po chu bar zui thuain ruwa alatlarenga lunglaya chuan I far nuan man meka kal chuai ti chuan kan chuak mai don nia atia do ranga chuan I them thiam hle ti ka ria ruala ka kan him theina tur engemo ingai tu chuak thei mai lo mo ti na han zota lunglaya chungoi wangwangin hetiang ruala ka hi chuan a him tak tak thei lovang han hnak devila kan kal le mai don nia kong dang hnai zok I shemial zok lo mo ti ina zota do sanga po chuan han ngai tu thui zelin ka se thei mai thei nima sela tu nang huna chuan tu ma an kal ngam po karing hleinem atia lunglaya chuan ti dana om zel mai ruwa hi han zia deu sela chumi hnulama kan kal chuak don nia atia son hu thlang hera ruwa po chu zia vele deu to in an buk chu an chua santa chuti rualin kongero ahnong hlea lunglaya tak po chu tolle zau thinin dosanga po adang chuang lo nuile hak thinin an puan ven mong aberle luai towa khothim ma dewin dosanga chuan he mun zo chu ti chi lo kati to khamole nang ma wang vekani ti na han tum vei bura lunglaya chuan mun hlau om dewi ti done motia hetiang em hian kong hi achuk chodon ti ka sabi khleinem lungmun kham kara min suai done motia ti ina nui ruwa anila taka ankal na mun hi thal lai chuningat sela chuan kong se om tak animal lova fura ero pasal tha huai sen bertan po chulai mun kher chu ti na mai animal lo hunaliama antum rampo chu an thleng phei ve don ta lunglaya chuan khochung hi kan lun mai don nge ruam man nai nem ti na zota do sanga chuan ke tak po sai bolama kher hi chuan kalakal meulova min shatur anom po ka shelo atia lunglaya chuan ani le pasal tha sir ku nga hian a ria chem ti na zot lea do sanga chuan min shakherin karing lo he pasal tha hi ka sian na po ala rei hlenem khual zin then khathian an soile zau thina ache koi te hi tu tenge ka sha chi lova min lo sha to kero anom tho mai thei sur bung hi tun ma deu khan kan tlo zinga zin veiwa nan takle nula rim nan kan mang thin khania kan then om khuaten run an to tak zau hian kan zin suak talo mai chau kha ania tam tak hi chuan min hriat karing atia lunglaya chuan hlautur kan neyam ni an mani zok hi hlawat lan sian nia chuti rualin ifarnu an koltlat maya kan fim khurero angai donani atia ruam man na siam zuin sai bolal fapa ani ti an setowa ol sam takalu chuangot chu thil ti mi ani don lo tian hre chianga chingpui hi sir kunga hian a hmel du ani tiero an hre hau lo he mun engwanga pan puinge ani ti po an hre thiam mai ri lovani lunglaya chuan kemin sianom lova khochung kalu tanga nang poilu tang nima sela kho mor lama kan thlenganga nangero pon ichuang mai turani ri lovang atia dosanga po chuan nie kan chan chuak the ani chuan pakhatin engkim kan lo in peilok angai donani eile in tur kan mamo nual dona me chhruai ho tur kan nia kan fim khurdewero angai dona anti dan devin samthang kan pan pui kher lovang khodang pan pui tur ilongai tu amai don nia atia dosanga chuan lailung hi nai bera kholung na kan siani chuan a poi lovang ati velea lunglaya tak po chuan an kholama hruai ri mai chu poyati em lova tuna chuan a dam chiang towa an kholama kirle dan tur alongai tu alai takania chuti rualin lunglaya tak takani tiero ala in soidu chi lo thung khochung chulut zuin an lu hian khuwa thim towa veng thlang in masaber chulutin mual zol tlangwal angin leman changluta
in chunga chuan an nu le pa te rual vel tur pahnih chu lo omin an ti tikal hmanga an fa te chu ramlama an riak dawn ani hmel khuat chelea ria mai an du thu an soi ni ome zanrian bar khama lunglai a chulal in lampan chuan a chuak thuaya khon bol te thlen khal atumani deuber lalin po chu chuang kai thuain lal po chuan mual zol lama tanga tlangwal lo zin chuak chu ringlel ti riat tak hian alo chona lunglai a po chuan lalmi zia chu zir chiang zelin reilova saibo lal chuan faknuam ati hleti a hret hiama lal ina hian sir kunga omlova nula pahnih om vele in lal nen enge an in kung kai na ti ero hriat ani mai ri lo tin chung nula pahnih te chu an la upalo hle ti po a chiang renga lal hmei nge an ni a fa te ti po hriat ani lo lal chuan tunang huna engwanga lo zin chuak chunge mo ini chiale ila soi chiang mi lo ti ina han zot le lunglai a chuan ani khop mai ni masela poimo e matin ni lailung pan tur kania chuti rualin an kholu na tur ro ka she mai silo in khuwa hian hria an om mial takin ti thu hla a kalo chuang kaya ni bermai atia lal chuan engwang chuan mo lailung chu panitum ti ina zot le lunglai a chuan an lal lung saya lal na pang tak nena kan lalin thupoi mo tak sil turin min ti ni atia lunglai a hian saibo hi thai zol lama tang anni a hrelowa lalpa min lo hre thiam la i khuwa hian chu tiang om ang chu hriat inei mi lo mo ti ina han zot le a lal chuan lunglai a chu han en le thinin a fapa te lo zui tu ani aring thei mai bik lova kho chunga midang an lo lu o ma hre si lo chu tlangwal chau chuan aron zui ring si lo lal chuan pui thei tur cha chu hriat ka nei lem lo ka khon bol te an lo thleng tre pin ka ring i tu chuan lo la om la an ni hi an benga hlaya hriat mual mual an lo nei mai thesin atia lunglai a po chuan pasal tha sir kunga mu achak view takna lal ina han om khomuan le po chu an hial ran lova thu tam zok hriat theina kongpo ain hong ma na ti in ngoya chu ri ta ni khon bol te po chu rei lova lal in lokai ve trak trakin an kim tak nuwa lal chuan heila mual zola tangin tlangwal pakhat a lokal tlat maya ain soi mangani hian lailung pana tu mani ome akongero hремai lovin a hlo chama ti chuan he khuwa hian hria an om mial takin ti thu hla a lokal ta ni hi atia lunglai a po chu lo bu hutin min pui thei chuan kan lal in la kalom hle don ani alo ti ve bok khon bol pakhat chuan lalpa ka hriat danin lailung khuwa chu thai zol lamin an runa nima sela kho chung an lu ma in an lal lung saya an ti khan khuwa alo chu asan man to ti an soi ka riani kholu na po langsar takin an siam to takha kalakal ve chialova chiangero chuan ka hrebik lo alo tia chu thu chuan lunglai a chu ati ham hai hle an khuwa chu thai zol lam khan an run o ma hre si lo a hriat hun bera kha chuan an dar zo ka ni kha thai zol tlangwal tam an om to don lo tia hria an tlangwal te khan atam zo kan dara hlawa tlan sia te kha chuti mai chuan an lu aring chia si lo angai tuana bing mupa kapu lailung chu an ru ni ti em ni enge thilom zia ni tangai ti na han zota khon bol chuan ni e ama khop mai lailung hian runan tok ti chu chiang takin ka hria chuti rualin lailung tak hi chuan tu poi an soi kan hre si lo atia pakhat chuan an lallung saya kha atlan sia an tia an pasal tha lunglai a po kha athi to ni ome achin tu mai nan hrelofa lungsaya te tak po hi an zui an ti ni lom ni atia lal chuan chu engma kalo va si lo ve lo ti in khon bol min chuan adikani lal lungsaya hi afing hle an ti kalo hre towa ruam man na enge motak nen alo kir le nge yang
tho khat lai khan thai zol lam hi kan lo thu rual pui to thina nima sela tu na ero engkim mai hi adang lam chho me kani lalung saya anti kha alanau pang hle maya athil ti dan an soi hi adikani chuan ani khalu sei rama lalro pui ber alani hialin karing thina suero athleng dom talawani hmel atia lal chuan munga pa i soifo thin kha ani don te take engpo ni sela chin bi turin tlangwal te kan tir chu ave thuai angai don ani chu ka fa pa alo kir le to anin nei na hi kan zo nuwa tlangwal tir chu kila lailung lama chun enge thleng ti te po kan hriat ve ngai don ani atia lailung le sur bung hi kongkual de ma sela bo ruwa ka ero ain hlat lutuk lova thlok theininga sela chuan choma chung lekin an thleng hial ome konga kual dewa wangero chuan ni ni lai chu ankal angai thungong lunglaya chuan lalpa kalom hle mai chuti ani chuan in tlangwal te rualin keipo ka chuak ve zo kange akong te po min ko mu ngal theidona arem chang e mai heti ani chuan ka kir le ange atia lalpo chuan misual nia hriat tak lo awangin khai thamuang deuh khan zuam to khai ka fapa in nupu eron ru hoa lu sei in nei dan phungero zom kan du awangin naktuk lama hian in nei na kan buat sayang tlang ruai kan buat sai dona nang po hlim takin yom dom nia atia lunglaya chuan thilom zia chu hrathiamin lailung pan ngal mai tur nge ti a hrathiam mai lo nima selan thil ti mek hanchol san ngot la chu akong mang bok si lo aril ru buetak zetani zolbuk hanlu lo ngot chuti in adak lut zuaya do sanga ero pon chuak lo tura ashila wangin in lama aom thung zolbuk alu nuwa tlangwal tam zok chu an lo chuak tar towa khual buan nei nge ero an lo tum ve tho mai pasal tha sir ku nga tak po chu alam mulova zolbuk alo chu asan man to ni ome lunglaya po chu do sanga om na lama chuan kir le tari in china hril zung zunga do sanga chuan lunglaya chu athian tiama ani theilovang an hresualani ani ang khachutin athi mai lo topang anni ang hi chu khuanun aveng thine antia thildik tok lo enga mo chu omani atia lunglaya po chuan lunglaya chu kani ni lom ni hela kadama kathiti an soi ani poin a oilo ber tur chu in lom ni atia nuiru ru in do sanga po chu anui tafar vara ni don takmo eng po chu ni sela ka farnu chuan naktuka pasala nei le do namo vanei jing mal don ve heng tika cha chuang e tum ti ina zota lunglaya chuan zan inemo nak zan lama ni sela atia do sanga po chuan zanin chu fuin karing lo anti dan devin apasal nei zana ngei kan ru chuak turani ru chuak ti la chan chuak tur kan tima zok ome kan tan ko nga har sak karing lo atia lunglaya po chuan chan chuak lo tum dona chuti chungin kot chualama faisa nen engkim peisa in min lo muak turani ang areng thuwa khoi khuange kan pan pui don lailung chu tun din huna ati chi don lofa khodang hriati neyem ti na zota do sanga chuan ni chin khan kalo ngai tuwa khonai ber chu lailunga ni de umaya lailunga rem talawani chuan tuidam lam hi kan pan mai donem ni me chhruai tur kan ne dona ninga chuang zat chu kan la thangin karing atia lunglaya chuan apoilo du than tur dang kan nei chuang em ni kong nai ber tur lo ngai tu lela ke na chan chua dan tur kalo ngai tuang atia lunglaya soyang takin do sanga hian ramsina hrehlea asiat na po thahle ani chu mai ni lovin tlang le ruam in thenda na hrehlea lunglaya takpo hian hei hi a hrechianga aring burto ani bermai zolbuk lama lunglaya chu kir le rin khual buan po chu amingin an lo nei nge ya sirku nga chuan lunglaya chu amudu hle nima sela ngai thatlo na em anei san lo an mani zui tu ni sela chuan pakhat chau ani ring lova
thinrim takin somnga rual meu atlem bera an lo tho chu aringani chingpui hilal fanwunia pakhat chau chan chuak tura antir aring lovani lunglaya po chu khual buana tlom zoka tangfai vekin themtlo ang tak chuan alanga atidar thiam boka an han for chang ta chuan chuat lai chu han mel wangin zolbu khedik tok lovani tin chuan lam ta chu a han siama nuipui bok bokin an fiam zui naka rin hlel tina antin meu lovani areng thua saibo lam an pan pui ta dai khania helam dai daya an lo zui aring bik chia lovani khovar nuwa lunglaya takpo chuan thian siam belin abuai buai a chuan atanga chingpui hmuwa ero ain landu meu lo thum tlangwal dang ta chuan an khualwal chu nuipui bokin lunglaya la lungsaya zia alato kan ti don nge midang han fakual athiam hlea lal le khon bol te po in rin hlel na chang an shelo shimani in nei na po chu tluang takin an mangzova zan lama po chuan lalmuala mei chep hluin ruwa atlame uri lova thiero thoda vukin nula le tlangwal te chu anin kom hlima zai le lamin chu zan chu an mangani lunglaya ero leng hon ar khuan ma devin aom na mun chu chu asana an thlen na in lampanin do sanga chuan chu alo tum ve chi helo ni alo in akbor hle maya lunglaya fei pali te po chu lo kengin lunglaya chuan kha nangkha tlan che ti tu mem ni a han ti thu ta do sanga phuna salutuk chuan a fei ken te chu a thlau chiang hle rang taka charle in lunglaya ni ti a hre thuaya tunang huna poila uang thei chu ni siale engkimi peitoem tina zota lunglaya po chuan ruam man na thatak kanaya lungai na tu rom lovang khaile kal toro leng hon ar akhuang trep tong bung kung bula khan min lo ngak reng don nia kan lo tlai dewani point ilo om reng don nia atia lunglaya po ati titurin akal leta lalmuala chunu lale tlangwal te chula omin tamero anni tolofa tlangaw pa chuan hlarua thamlo sa in alo in so dara mutele shu talamin abana pharkaka nulale tlangwal te po chuan khodang an hoi thei meu lo lunglaya chuan chung mi te chu aning to hlea an trin tar huna che chua tumani chingpui po lalmuala chuan la om verangin abet lo hleti a mela chuan alang chiang hlea akianga sirkunga chu athunui huya a mela thasam lo nima sela in nga na tlak tak zong ani mel tho mai leng hon ar akhuan tak nu reilova ruamala tlata fuapa nulale tlangwal te po chuan hanam deuh du ma sela khom dan chuan azirmol lova sirkunga po chuan lal in lama anupui thar ni tamai chu athla chova chingpui ero alandan maya po ahlim lovani ti achiang reng mai du than tur danga nei lo ti ain sha chiang em boka ngoi mai lo chu ti thei dang anei lo zan lai lo thleng tur chu ahu phur hle maya chu ti rualin phur tak pakhata oma tu danga nei lo sirkunga nge yani lunglaya po chuan lal in chu athlir reng to zoka angai chang reng ani lalmuala om te po chu an hodar zo towa mero ruina lati mi ringru davin an kalsan tangota lunglaya chuan chu churem changa man po atum hle sirkunga po in zolbuk lam chu apan le taria nupuyan nei hlim chona mani ina an lariak ngut ngai lova zolbuka hian athat chuang an lariak ve fowani chuti rualin andu ero anti hlotling thova zanma sapera hian an ho kher lova minu puilo zen tok po anom fowani loi siat zana hian mo himipa in lama ariak ngot ngai lova kan pipu te khan midang an veng thong hlea zaom nan ngai hlua chapo ni te kha an hlau hle thinani chingpui ero adin hmunin azir lova manzualanen anin nei dan la chopchil takania
Khairo khachu adana dang deva sailo lalfanu man hi manzuala khan anei don lo ti chiang takin do sanga hian a hria chuwa chapa chingpui hian nei lo a hlau em maya manzuala la alo me chami ve phian boxi nen chopchil takin anin nei ta khania tuna la alem chuang lo lunglaya chuan chat chua hunani ti hria in lal in lam chu apan ta thema chun zom zel